Krista hringnun bungkhatna Isua pian thu. Galili biala thingtlang khawte takte Nazareth khua chu Isua lei nu leh pa Mari leh Josefa khua an tih tak mai chu a ni a. Josefa chu Davida thlahte zinga mi a ni. Chhiah pe tura thupek chhuah a nih khan Davida khawpui Bethlehem-ah hming ziak turin an kal a. Chutih laia mite zin vai vah dan chu hahthlak tak a ni. Tin, Mari chu a pasal nena Bethlehem tlang an han chuang chhuak chu a ha em em a, han chawlh hahdamna tur hmun a mamawh em em a ni. Mahse, khualbukte chu mikhualin a khat zo vek tawh a, mi hausa leh chapo pui puite hahdam taka an chawlh vung vung tawh hnuah chuan Heng khualzin tlawm tak te erawh hi chu ran inchhe te ah zanriah a lo tul ta a. Josefa leh Mari chuan lei rosum eng tham mah nei lo mah se Pathian hmangaihna an nei a, hei hian a ti lungawiin a ti hlim em em a ni. Vanlal ber fate an ni a, ani chuan an tan chawimawina mak tak a rawn thlensak dawn a ni. An zin kawngah te, zan a lo thlen a an mut lai te, an chawlh hahdam lai te pawhin vantirhkoh ten an thlah ngai lo va, vantirhkoh te chuan an awmpui zel thin. Chuta khualbuk tlawm takah chuan chhandamtu Isua chu a piang ta a. Tichuan, ran chaw pekna thlengah chuan an mut a. Chu naute khum ruh zetah chuan chungnung bera fapa chu a mu ta a ni. Leia a lo chhuk hma chuan Isua chu van sipai hote hruaitu ber a ni a. Thil engkim siam a nih lai khan zing lam fapa eng ber leh chungnung berte chuan a ropuina chu puangin an fak a. A lal thut phah a a thut chuan a hmaah an hmai an hup thin. Chuti chung pawhin he mi ropui hian misualte a hmangaih a, chhiahhlawh dinhmuna dingin kan tan tuara thih a thlang a. Isua chu lal lukhum khuma lal puan sinin Pa hmaa awm reng thei a ni a, mahse keimahni vangin van hausakna chu lei re theihna a thleng a thlang a. Van mipuite chawimawina ai chuan leia misualten an hmuhsitna leh cheksawlhna chu tuar a thlang a. Min hmangaih vangin hreawm nasa tak tuar leh mualpho taka thih a thlang zawk a ni. Pathianin min hmangaihzia tarlan nan Krista chuan heng zawng zawng hi a lo hlen chhuak ta a ni. Pathian chu zah a, a duh zawng tiin kan awm thei tih min entir turin leiah a lo cheng a. A hniak hnung zuiin a tawpah chuan amah nen a van inah kan la cheng thei tih min entir a. Juda ho zinga puithiamte leh roreltute chu Isua lo hmuak turin an inpeih lo. Chhandamtu chu lo kal thuai tur a nih an hria a. Mahse amah chu lal thil ti thei tak, anmahni rawn ti lian a, rawn ti ropui turin an beisei a. Messia chu nausen chak lo tak a nih ring tur chuan an rilru a chapo lutuk si a ni. Chutia Krista a lo pian chuan Pathianin an hnenah Krista pian thu chu a puang ve ta lo reng a. Bethlehem tlang vela beram pute, an beram venga awmte hnenah chanchin lawmawm tak chu a thlen ta a ni. Heng mite hi mi tha tak an ni a, zana an beramte an ven pahin chhandamtu tiama chanchin te sawiin a lo kal hunah anmahni rawn hriattir nan Pathianin van atangin zualko tha tak te rawn tir turin thahnem ngai takin an dil fo thin. Tin, Lalpa vantirhkoh pakhat an kiangah a lo ding a, Lalpa ropuina in an vel a chhun eng a, an hlau ta em em a. Tin, vantirhkoh chuan, Hlau suh ula ngai rawh u, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu a ni. Vawiinah hian in tan Davida khuaah chhandamtu a piang ta, Lal Krista chu, an ti a.